January ni somni paruk kumsang ni som paruk niin Blacksburg, Virginia chuan vura surna sain zanlama phei chuan khwa vot vintuk maya temi chuan afanu kumsom pathum mi Nicole Madison Lovell chu dwa takin amutna khum kya nga chuan tuain Nicole chu amu hilta amu hil felta motia chuan mutorin afanu chu achwa santani atuk January ni somni pasari zenga chuan afanu kai thautorin Nicole room kongka chu akik karkara mase changtu anum lova Nicole kaupa chungchuan kongkhar chana chuan jesar chu namtolin ruma lu chuan tuma anlo umlova khumkya ngan chichin table lamp chu alola enga arum tukver chu ankal lauti mungalin afanu chu zanlaya an ina changin achhuak ruti ashithiam tani Nicole chu anuin achu lai khan amu hilder ni ngei turani zanlai dar khat por vela chuan apuan nom pol minan lem chuang tu sinin a backpack akin a phone en chuan tukvera changin achhuak ru alonia afanu tlanbauti achiat vele chuan temi chuan Blacksburg police a chuan report a thelu tangala hetianga tlero kumsom pathum milek ani ina changa tlanbaudu naril ru nei hi achung ge chuan anjing phalovani apa David Lovell nen hian aninkara chalu tuklawa apa hi damdoi kai noya po lungina alotang towa Nicole tetlai hun song lungina ahuna manawangin Nicole hian apa hi ane lo hleya hei wang hian David chuan afunutana chazo kangtiin in changalwa tadayani Nicole chu police ten anzong tangala hetia anzon ngal chuk chuk chan po hi Nicole hi apian tir hian athin thlak ngai hia khopin ataksa har satna neya kumkhat po atin main inzaipui machonin athin thlakania hei wang hian damdoi manga enkol rengai niin voi ni khat adamdoi elo chuan thimai theidin monading khopin anun na der thongani hei mai baka hian FBI te Virginia Tech School nau pangle khutlang mi puite po thok chuakin Nicole chu zonania anatna zongzong len chuan khoya ma akal hlat anjing lawa John mangte chuan an zonga anu chuan khoya emo taksana ti tak chunga a omarin awangin amadu thu ngeya apindana changa chuak romani se anveng chung le ram hnoite park le infiam na tua zol te thleng chuan zon vekania vura surna sanen an duang puin manla chak theilovani zanni laya bauta ka chuan anu chuan beise na po anei to lova afanu chuan adam doi ni ni le zanni a ei to lova adam doi keng box silova khoi mu chuan a thi ni lo puin thi chonga omring torenga achap to mai ni arin dan ti chang turin Nicole bawachanga ni thum nu January ni somthuma chuan Nicole rangan char thu chu nu chui tu de hena changin an dong ta ni Nicole rang hi surak veka monin Virginia le North Carolina State Indiana Route 89 na ram noya monia Nicole hi arwanga vena nu ma umdana le saruak veka moni dana hian tha nge yani anjinga hei hian anuril ru chu atina zwal leni anchanum nu chuan Nicole chuan abula chuan mi pa pakhat nen anin biak chin thule abawzan January ni somni paruk chuan aruk te a anin dei tur tho a shil ni na soya lerol dangte ang thovin Nicole hian social media a khoi ve na sa hleya anchanum nu thu soi po hi Nicole nu te mi chuan aring hlel hlau lova an fanu hian biak ve chin nei devin chupa chuan zanlaya chuan thlem chuakin athat ta ni thengem ti chu zonalian takani ta ni Nicole rang charani ma abautuk January ni somni pasaria khan letle lokela aruman enfia khan nu chui tu te chuan banga Nicolin a social media manchin username le password azia chu an hmuwa chumi mang chuan a social media manchin epa chuan nu chui tu te chu an luta a he social media manchin hi kikle omegle niin heti laya tlerol le rol tharten an manna sat berani he application a hian mitam tak chu minglem manga insignin tlerol bum tur le pong swal tur zongin patling pui pangai lo tak te po an phirwai chena chutiang thil chu Nicole chunga hian a thleng ve te ani thei mai ngem le temi chuan Nicole bo ma khan a phone a khek chu a motowa mana phal sak lo wangin a delete tira mase Nicole hian arukin
alo mang le thi chu a kick activity an clear le ta changin a chiat thei ani a chian te ne na anin biak dana changin Nicole hian a tetlaya zaipuya to na wanga a serte chu a za puya ngai saklo le mangai hlo lawa ain ngai thode chu a chian nu shila a chian te lo tu nge biak chin an han en chuan mi pa pakhat rin hel taka biak chu an mu chuak ta ni Dr. Tomstone tia indanin chuan anin benasa ve hleya chu pa chuan January ni sumni porok zana chuan in mu puya chuan alo som ngei boka hepa hian a mel dik taka man lo wangin tunge ni chu a gmail thunzuma chang chuan an han chui ta a tunge ni chu reilo te nuwa chuan cybercrime lam chuan an che thei ta ni khoilama doctor chu leru kum som pariat mi David Eisenhower ni in Virginia Tech Engineering College first year zirlai niya in fiam na lam tui mi tak ni in high school a kalai puin in tlan siak lama po a minga cher hleya athlete of the week ate po anau thlang sak sak towa chanchin thara te po alo lang ve sak sak to ni en mai chuan David hi rol thar dang te nen adang lamna umlawa ma se ama che chiang tu te le betam tu piang chuan mani inda sang tak midang ngai sak hlo ni du ve tak mihing in soi thei ve tak ani thu an soi china mani in soi thei le mi pa po chong tam ve tak ani wang hian chen kha chuan an betui tam pe lu tuk lawa a chian nia in chal te puin ani chu thuruk chilna tlak ani lo an tiang chi kha ni chum khat po veng chung chanchin thar vela alanalan nu khan me che pakhat abyak ve deuh hlek nena chuan in mel sha tirna anei chumin David Eisenhower kania mani lok poin chanchin thara kalan kha ilo en vem te ti vela ni ome David hi thozo fe turala kania Nicole nen chuan ni somni parok zan chuan anin mu ngei thu soin amangrol me chakum tling tura angaya a mela mu nu khan teru kum som pathum mi chawani ti a sha thu soya nomati chelo wangin Nicole te in kot pia loka anin biak nuwa chuan a karin atlan santanin ain soya hemi nu hian anin beto lo niin a soya ni Nicole atlan san nu chuan a chian nu Natalie ke pars motora akal thu a soi boka David hian an kum lain in tifing tak main Nicole dam lai mo nu nung ber tu chui zu reng ai te chuan arwang te zong zo kula tin alo rona a thu soi du dan hi makan tin hei wang hian custody kol ri turin David chu an cheng tareya he thil thleng hi Nicole ruang charma ni somni pakwa thil thleng kha ti cherengila David a chian no Natalie chu zona zo ani veta a Nicole chuan David nen ani chia tir chuan in ngai zong ang deuh ravina noma ma se a nuwa chuan chian chata kanga anom le zok thu a soya Natalie hi azam mel hleya engamu thupa nei chu nu chui tu te chuan ring halin David nena anin text na chu an han chui chiang ta a engineer zirlai tan chuan an thu soi chu rin thel lo ruala ni lo thisen jim kanam vek man chwa ni ka du lo ti te chu alo ni nok maya nu chui tu te chuan Natalie chu David nena anin biak na zong zong an chat vek to thole do soi kwa lova an thu zep chu soi chuak turin an ti ta ni chutianga nu chui tu ten an ti ta ka chuan Natalie po azam ta hleya Nicole chu David a tha ani thole apui ve mai chau thu a soi ta ni David chuan ruang chu da bopuya ti luina som thu soya Nicole nen chuan an pathumin kara chuan enge thleng reng reng tian zo chuan Natalie chuan thil thlen dan le arunin mung chau dan chu a soi ta ni Natalie chuan poi koina thlen ma kumsang hi som panga to khan David le Nicole te chu fawang lain anin bi chau chana Nicole chuan tlero kumsom pasari borvel niin ain soya Decembera David an in mu puya som chuan Nicole chu me chenau pang kumsom pani mi velek alo ne seya tlerol tia chal theipo ala ni lova ma se David chuan ngai pui mo do lo luin Nicole chu a che swal pui ta a David chuan ram ri pelani ti in chain Nicole chung ten an che swal ti an chat pal chuan nau pang kum tling lo pong swal case or thei ti in chain aril ru chu anuam thei ta hau lova aril ru hale nuam thei lo chuan Natalie nena chuan Nicole nena an che swal chung chang te chu a shil ta vekani Nicole chu lata biak du to lo ma se Nicole chuan anin kara ti to pani chuan
anun na alak tur thuin avotla sia an voi khat in mona chuan an lo che swal bok nen Nicole chu arai palanga a chung ten an khinganga pung swal case aur mayang ti a lo wangin Nicole chu da bawdan an ngai to ta ni January ni somni paruk kumsang ni som paruk zana chuan Natalie le David te chu fast food restaurant chuan in muin an ruwa man na te chu an soi duna Nicole an thana tur man ruwa te chu leiturin Walmart a chuan angkal ta a so dur lian pangai tak lein an thil le ne na Walmart an chwa san lai hi CCTV footage po motor omani Natalie chuan tual thana ta na ruwa manan siama chuan atel ve nge ya mase David an Nicole a tha lai chuan om ve lo thu soya David chuan zanlaya aruka in dei turang takin Nicole chu zanlaya akarina walama Craig Creek konglama chuang kalin ram hnoya chuan hun man tum niom takina shwaya ram hnoi konglam chu zoin an lut thuk tel tela mun fal de ve inding te po an tlan pel to tia chuan zan khowot tak hnoya chuan kara tangin an chukta a Nicole chuan achunga thil thleng tur chu shelo khau lovin David akianga hun man chu khowot kara poni se aphur khop mai ma sele anjin lo lai tak chuan David chuan aswa dur lei thar chuan Nicole chu avota pop maya hetia awak na lama hian autopsy result ena ati landanin Nicole ngong ru hnunglam chu atlia kani Nicole chu leichara chuan tluhnukin heti lai hian ala thowa David chuan dimnatel hau lovin voisom pali laya vitta pop pop maya alu le a mai bor vela chuan voisari vitin atum sari dang chu a om le a ngunga vita a ngunga chuan zai bukin hei hi a thi pui ta ni anuka cha nu hian David chuan Nicole thil le arwang chu akar hnung bungrodana chuan da lutin in khal hoin akara ruang kal sanri chung chuan amuta a atuk ni somni pasaria chuan David chuan Natalie chu biain ruang chu da bawpui turin atitani ti chuan West Virginia le North Carolina State Indiana lamram hnuaya chuang kalin Nicole thom hnu chu phelin arwanga chuan hnuchuina tana changkai turte an hmulo nan tin fai takin an sila kham ko oi tlana chang chuan ram hnuaya chuan an nem liam ta ni an rin tan chuan khowot chuan ruang chu awei turte vengin ramsa te chuan Nicole ruang chu anei zo mai an jing ani David hian tumsa rengin tuala thatti achiana emem chu a search history a chuan mishing ruang halral hian hun engzat nge adu ti te mishing kang banga changa nuchui tu te chetlak tan miswalan man chwa dan ti te chu alo zong ani David chu la changtlat ma se Natalie in pona chang chuan January ni somthuma Nicole ruang chu zon mo ni hin tual thana tana an man swadur chu forensic lama test tora thonania hei ba ka hian nuchui tu dang te chuan Virginia teka bullo paina bulaluya chuan thisen ti faina niom tak Clorox burwak le puan thema thisen kai thil ugdeu thet lakai ti chu an hotel boka hei ba ka hian David akara bungrodana chuan Nicole blanket pol le a backpack baka a thisen mu ani tel bokani David chu phatwa lovin Nicole thana chuan ain nam hnoya wangin tual tha thu boy mi ruk bau thu boy le fin fiana thai bau thu boy or tirania Natalie po ni ni nuwa chuan tual tha thu boy or tir ani ve ta bokani korta anin lan masak ber chuan an pani hian tual thana chuan in nam hnoina an nei lo thole an pu na chu an pum lo thu an soi ve ve ya mase fin fiana chu changin abikin David chu tual thattuwa an puna chuan an chan zawdona an hiat lo wangin aloyar te chuan Natalie chu amazing hlak tu le ruwa mana zong siama Nicole thattu zok le David chu apui bom tuang chawin thu chu an vai ver ta dai mai ni mase hetianga David aloyar te an che ta ka chuan Natalie loyar lam chuan thinjim takin David sok chu tual thattu ani thule Natalie chu ain puanangin tual thana mona po om velo thu chuan an chang le ta Natalie hi tual thana mona hian om nge yem ti fin fiana om lo lain David ero Nicole ruang an postmortem na chuan Nicole kuting kara David avun them moni wangin poi khoina mona hian om nge ti chiana nia David hi Nicole chunga kuthak tu ni hin
Natalie chu ruwa mana sempui tu le ruang da bo pui tu tin an thu boy ora te chuan thiamlo an chantir ve ve ni kumsang hi sompariata David chu Nicole aruk bawa wangin kumsom lungin tan tuala tha wangin kumsom ruk baka finfiana ati burbana wangin kumnga tang turin jiori te chuan achung thurel ni ro se antita a mase rawrel tu chuan ngai na thiam na sang bernen jiori tena anget na changin kumsom panga ngai tama kumsom ni lungina tantin hnuwa perola chwa dil thei turin achung thurel sakani hei baka hian zangna domna dollar sanga zale som pathum chu choi turati ane boka choi tur nei lo chuan kum engama sa dang lungina atan bel don ani September kumsang hi sompariata kumsom pakomi Natalie ki parpo 12 tha thu bayora chuan thiamlo chantir niin jury te chuan twala tha wangin kumsomli baka finfiana ati burbana wangin kumnga lungin tantir turin rawrel tu chu an ngena just chuan finfiana anti chheda wanga kumnga tan chu ngai na thiamna sang bernen angai tama kumsom ni atan tling nuwa perola chwa dil thei turin achung thurel sakve ta ni tunchum kan crime story chu kha zong kha ni ya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sakvela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni